miso animation senra kalau ulom pakai jauh kau like dan subscribe ni dia mani te in ko ma ka ngai tu tuk che mati la ve in boy ka lo tu me ka dang chu ka tel la vin in bol don ti na mo ti chuan block ngal ini kan tingai lawang mi loi lo pa ani min shilte Instagram me che pakhat lo comment zia tu che khatunge tunge kha kha o to ti kha ka chu tu mani lo lu ngai na tu rom lo ka u nau nu anga kum tam ka lo en to ania kha ka chu eng ma ani lo ti chuan block ngal ini lo ngai tha te min ring to pro chung ten rem ti lo ma se nang le ke lim ta ka kan dun te chuan a tha me lom ti chuan block ngal ini chu tiang a thleng ngai lawang ani ka sha du chu ei rong i bol thiam chuan enge na tho ve kheringa yang ei min rel sakla to ka ni mai ti chuan block ngal ini mei che lo thling ho sa ti chuan block ngal ini chu tiang a thleng ngai lawang mei se lo tling le house sabok sum chaw mi du khonge mangai na nang ang ne ai chuan pitar ka thang zo ke olal pa panlai nun nuam tak min pe a min lak bo sak to a rol thar nun nuam tak min pe a min lak sak le to a nupui min pe a kum ta maliam le ta chu chu karon sha til non du mai mai cha babe in chu nge a hian midang lo tompui ta la engtin nge ta chuang ama sabira chuan ama sabela inge ruwa man na thatok takilaw siam to ani mo min chen du eng thil wang ma pokala soi lo ingai kha to na soi tum to rengalom eng ma ka ngai to lo ole ani soi ta che ama sabela ama sabira chuan he in chunga hian tu ma ka tompui ngai la he wang ina chuti he in chung ni lo po na yom pui don tin mo inge moi om zia le ni lo chu tiang ise sei dan ka chuan tum he lo in chung a thleng don lo ni chuan a om zia chu hotel vel tin ani mo what the fuck chu chui lo ngai to rengan lom ni min bum theng turin tunge ni du tak inge ni mi pa ni tai la min mangai thawangem ateu lo ai mo o ge kan em le tiang ang pon ka mangai che ti sia ka mangai che lom ma se mi pa ini te chuan thian kan ni tur lo thian chu mi pa ka ni chuan thian ang chawin min en do na mo o mi pa ka du reng reng lo ma se nga tinge ka bulai om reng thau hi ai in ang lo shim shim mi pa po lo ni la ke ma thau kha ka ni lom chu ti mi pa ka ni wang chuan min mangai don lo mo o a thak lu tuk chu chete pon min ngai sak ve ngai lo ni mo a chan chu top chin nei ngai la fa min mangai te ni ngai chuan mi pa ka ni mo chang pa te mo ui ar pui a me che tum ko vo reng po ni la chung zong zong chu min